Pasaltha Hrangkima bungthumna Hranga chu buk a thleng har bawk a, an ngaihtuah tlang tawh hle mai a, thim thlenga sih a chan chu an ring si lo. Silai puak ri ni awm tak te kha thim hmul chho ah khan an hre bawk nen. Khaw thim hnu fe ah pawh a lo la haw loh cheuh avang chuan Valupa Khama chuan zawn mai chu a rawt ta hial a. Chutia zawng tura an insiam sap sap lai chuan an chhak mualah chuan an buk lam pana meichher rawn eng thla tang tang hi an hmu ta a. An thaw veng huai hlawm a, an lo nghak ta thap a. Hrangan buk a thlen chuan a kalna chanchin leh silai puak ri ni awm tak an hriat thu te, zawn tuma an lo inpuahchah mek thu te chu Val upa Khama chuan a lo zawtin a lo hrilh nghal mawlh mawlh a. Hranga chuan muangchangin thut hmun a han rem te te a, inthiam loh hmel tak hian Inril pawh a cham viau tawh ang, keimah vangin zanriah kan ei tlai dawn a nih hi, ka sa chanin min ti khawtlai zo vek a tin ni, tiin sanghal kah a haw mai a tum tawh laia thawm dang a hriat leh si dan te, a tum pang kah tak dan te, a kap fuh ngei a ni tih a hriat nan a thi far a hmuh thu te, khua in a thim hnan tak avanga a sa kah pawh a la chhui zui loh dan te chu a sawi ta a. Chu thu an han hre zet chu an lawm tlang tak meuh meuh a, a then chu an kuk vel rai rai a. Hranga an ngaihtuah avanga ngui nghiai kha hrang avang bawkin kawrte kam buk reh raiah chuan hlim takin an nui leh ta. Chalan sangha laka avanga an kal chhan ber tumpang kah an inbeisei tawh loh hnuah tumpang hliam chhui tur an nei leh ta chu lawm loh chi rual a ni lo ve. Zanriah te an eikham chuan meipui kil bial laiin a tuk lam an sahliam chhui dan tur chu an ril zui map map a. Chala sanghal kah chu val upa kham a hoin mi panga in an chhui ang a, buk nghak pahnihin dahin a dang zawngin val upa Aivunga hoin Hranga tumpang kah chu an chhui dawn a ni. A tuk lam kal chhuah dan tur te an sawi fel hnu chuan mut zai an rel tlang ta a, an mu reh ta maw tih ah chuan thawm mak pui pui hi an hre ta. Naute tap ri ni awm tak te, patling phun bul bul te leh thla ai tuar tuar ni awm te chu an buk piah ngaw ah chuan a rawn ri a, a then phei chuan an hlau ru na ngiang mai a, mut pawh an muhil tha ngam lo hial reng a ni. Mahse a huaisen zual te chuan engah mah ngai lovin an hna ri bur bur thung a. Chu zanah chuan Hranga chuan mumang mak tak tak mai hi a nei a, a mumangah chuan nula hmeltha deuh hi a hmu a. Chu nula chuan, Hranga, i lo lan hun kan nghak reng asin, i tumpang kah na sih kha i pa boral hnuah tuman an la dai chhuak leh lo asin, tiin a lo hrilh a. Chu nula hmeltha deuh chu nui sen senin a tham ral leh ta riai riai a. Hranga mutui lai chu a harh zawk a, khawfing a lo chat reng tawh bawk a. Buk tual meipui an chheh pawh a lo de set set chauh a, an maimit chhinga a mumang chu a ngaihtuah zui neuh neuh a. Mak a ti ru tak zet a, chu sih chanchin chu hriat chian a chak leh zual sauh a. Kawl a eng ruih tawh a, a tho zui ta nghal a. Tuk thuan tur a rel zui sawk sawk a, midang an lo harh ve meuh chuan chaw lo chhum hmin der tawh a. Valupa Aivunga chuan, E khai, Hranga, i va tho hma awm ve le, i helhhawlh te ni lo maw? tiin a rawn fiam zui bawrh bawrh a. Hranga chuan, U Vung, ka helhhawlh ni berin ka hria. Kapsanga'n Mangpuia mang nge ni? A lawm nu emaw min ti a, min kuah deuh chuk chuk reng mai a, mutmu pawh ka tuah thei lo ve tih pahin Kapsanga chu nuih suk pahin an melh zauh a. Kapsanga run lutuk chuan, Lawm nu tur pawh i hmuh zawh ve loh kha. Eng Mangpui nge i man bik? Ti taka min rawn kuah ni, U Sati bak mangah va hmu suh a han ti let chiah chu an vai nuih ta ham ham a. U Sati an tih hi an khaw nula upa tawh tak, a hmel leh pianphungin mi a phak zan loh vanga leng tar tur an tih chi hi a ni a, infiam nan tak hian tlangval ho hian an hmang chawk reng a ni. Tuk thuan chu hma takah an ei a, an ei bang te chu funin sahliam chhui tur chuan an chhuak zui ta nghal a. Hrangan tumpang a kahna si an thlen chuan a kahna hmun chu an han thlir leh te te a, thisen chu lo far thluah mai a, an phur tlang tawh tak zet a ni. Tumpang hliam chu an chhui zui nghal a, a hnu a len bakah thisen a baw hnem bawk a, chhui pawh an harsat loh phah viau nghe nghe a. Hranga chuan hma a hruai a, thawm a hriat tawpna vel chu an thleng phei a, an han enkual chu hmun khatah hian thisen chu lo baw tlur a. Valupa Aivunga chuan, Helaiah hian a ding chu a ni ngat mai. Kan sahliam hi a na hle niin ka hria, phur tak chuan a ti sur sur a. An han chhui zui leh ta a, ruam rai dup maiah hian an chhui lut a, thui pawh an chhui leh hma chuan ruam zawl chinah chuan tumpang lian em em hi a lo tlu thal ruah mai a, Hranga lawm lutuk chuan heta hi a lo tlu e a ti chul mai a, chutah leh thiante chuan hmuh hman ve loh hlau ni awm takin au chul chungin an rawn tlan a, hrui zam buk satliah te chu an su eng phei pur pur mai a ni. Tumpang a hmunah an han hmu tlang zet chu lian an tiin a ki te chu an chul an chul mai a. Valupa Aivunga chuan, He tumpang ang reng reng a chal leh lian ki tha bawk si hi ka la hmu ve lo ve an ti hial reng a ni. Hranga chu tumpang chungah chuangin tumpang hlado chu an cham vang vang a. A cham zawh chuan silai a han kap puak thuai a, silai keng ve dang te chuan a indawt zatin an lo kap puak ve ul ul bawk a, nuam an tiin an hlim tlang tak zet a ni. Valupa Aivunga chuan buk lamah lam kal a tir a, midang chuan tumpang chu an buaipui zui mawlh mawlh a. Val upa Khama te lam chuan an sanghal hliam chui chu an bo der mai a, beidawng takin buk lam chu an pan ta hna hna a. Mahse, beisei tur tha zawk a awm tih hriain a rilru chu a hlim ru phian lawi si. Buk an thleng a, rei pawh an thut hma chuan buk lama lam kal an tirh pawh chuan buk chu a thleng a, tumpang sa chan tur an neih thu a han sawi chiah chu an thu lai chu lawm takin an zuang tho zawk hlawm a. Ha pawh sawi lovin Hranga tumpang kah thlukna lamah chuan buk nghak pawh indah lovin an liam tlang leh ta nghal a. Tumpang sa buk an thlen zawh meuh chuan ni pawh a lo hniam viau tawh mai a, sa hrang chu lian pui pui a chanin an rep pah nghal zel bawk a, sa an rep zawh meuh chuan leng hawn ar khuan hun a ni der tawh ang. Zanriah te tumpang sa leh a kaw chhung te nen puar nalh a an ei hnu chuan an sa rep vil pahin fiamthu an thawh a, an nui tlang ham ham a. Val upa Khama chuan, Kan vaia men hi a tul loin ka hria, kan chau tlang vek a, rei lo te chhin pawh a tha e tiin Sarep vila inmen chhawk tur chuan a naute chu a ruat a. Hranga erawh sa kap tu a nih avangin a ruat tel duh lo va, Hranga chuan nuam a ti lo kher mai a, meng hmasa ah tal kan chang ange a tih tlat avang chuan a tlawm ngaihzia hriain an remti ve ta nge nge a. A tuk khua a lo var a, an sarep pawh a hul tawhin a fip chho tan viau tawh a, a rim te chu a nam rum rum tawh a. Tuk thuan bawl pawl an awm a, sa phurhna tur bawm rang tah pawl an awm bawk a, an hma zawna tih tur awm ang ang chu tiin an phe suau suau a. Val upa te pawn an bula kal chu hahdam thlak an ti tak zet a, an naute chu an chhuang tak zet zet a ni. Tukchhuan te an ei zawh chuan buk tualah an chaw ei delh rual pahin an thu thla an thu thluang duai hlawm a, vaibel an pak khu talh talh a, an chaw ei te an delh rual hnu chuan an sarep a fip tawk tawh tho bawk nen haw turin an insiam ta sang sang a. An insiam zawh meuh chuan ni pawh a van laizawl tep tawh a, an phur tur theuh phurin khaw lam panin an inzui haw ta diah diah a. Unau hmelhai hun velah chuan an khaw kawt chhuah an thleng a, an thlansa te an thut daih hnu chuan Valupa Khama chuan, Hranga hla do han cham tawh khai a ti a. Hranga chu lungdawhah chuan ding vatin Tumpang hla do chu a han cham vang vang a. A cham zawh veleh van lam hawiin silai mu awm lo chu a han kap puak zui dar a. An pasal tha te ram chhuak in tumpang an hawn tih hria in salu zawn turin mipa naupang te chuan kawt chhuah an pan nghal a. Tumpang chal lu ropui tak nen pasal tha Hrangkima te run chu an lawi lut ta mup mup a. Chu zan zet zawng tumpang chal lu ropui an khuaah a ai chal lut la awm lo ta chu an lal leh upa te chenin Hranga te inah chuan salu lawmin an ri luih luih mai a ni. Hranga nu Roliani chu a lawmin Hranga pa a pasal Hrangpuia a ngaih chu zual thar hle mai a. Taite pa la dam ve ni la e, i fapa tumpang kah te hi i lawmpui dawn nen, kei a nu hian lawmpui dan pawh ka thiam si lo tiin a mittui chu mi hriat loin a hru zauh zauh zel a. Zante a rei hnu chuan salu lawm te pawhin chin zai an rel ta a. Hranga hi hmeithai fapa a ni a, a pa chu Hrangpuia a ni. Hranga tet laiin a pain a boral san a, a nu Roliani hovin a nau Chhingpui nen an khawsa chho ve naw naw a. Hranga Zawlbuk kai rual a nih chhoh meuh chuan mite enthlak leh ngaihven a hlawh chho tan ta der mai a. A taima a, buh leh balah an hmui ngil bawk nen mite awh an ni chho ta hial a. A pa hi pasal tha Hrangpuia a ni a. Mangpawra khua rei ek pasal tha te chuan an ngam loh em avangin an er hle mai a. Malbeia hmachhawn ngam an awm si lo. Rei ek atanga pasal tha Hrangpuia haw tur chu pasal tha Zathanga leh a naute mi panga lai chuan an lo chang a, an kap hlum ta a ni. A tuk khua a lo var a, Hranga chu hma takah thoin in lam a pan nghal a. Sih chanchin a hriat chak em em leh a pa thattu hriat a duh tawh avang chuan a pa Kalrema chu hmuh ngei a tum ta ran a. Hranga chuan a rilrua a vei reng, tlangval thuai thuai a chakna chhan ber a pa phuba chu lak ngei a tum ruh hle a. Tunah chuan an lal pawhin ka pasal tha a tih hial a lo ni ve tawh a, a pa phuba lak chu a nu pawhin rem a tihpui lo a ring tawh bik lo a ni. Tlangah ni rawn chhuak suar suar tawh a, a pa thianpa ber Pu Kalrema chu a thawh tawh beiseiin tumpang sarep nen an in lam pan chuan a kal ta a. A va thlen chuan Pu Kalrema chu lei ka pui a lo thu vung tawh a. Hranga chuan, Ka parem, kha i va tho hma ve, lo len ka tum asin a han ti a. Pu Kalrema chuan, E, Taite, ka va hmu khat che ve, lo leng tawh khai, kha i tum pangkah lah chu a chal an ti em em mai si a, vawiin lamah ka lo lawmsak ang che ka ti a, a lo ti bawrh bawrh a. Hranga chuan. Thut hmun a han rem te te a, tumpang sarep a ken sak chu a pe nghal a. Pu Kalrema chuan, Taite, i pa min ti ngai thar mang e aw. Zanriah chu in nufa thumin lo ei phei ula ka ti mang e. Kan arpui tui lai hi i salu lawm nan kan ei ho ang chu, a han ti a. Hranga chuan, Awle, kan lo ei dawn nia. Ka parem, thil zawh duh che ka nei a ni, tiin a pa thattute chu a zawt zui nghal a. Pu Kalrema chuan, Taite, phuba lak te i rilru kem ni? I pa thattute zinga a hotu pa ber chu pasal tha Zathang a ni a, a naute ho hming erawh ka hre lo. I pa phuba chu la mawlh ang che, la chak vak deuh i lang zawng ka zui ve tur che hi a nia. Aw, i pa kha la dam ve se zawng, a va chhuang dawn che em? I chungah hian a lawm dawn em mai, hnuk ulh tih hriat tak chuan a ti tham thuak a. Hranga chuan, Ka parem, a ni ngawt mai, kan pahnih ngei hian ka pa phuba chu la ila tha tur. Ka pa chu la dam se, mi zah pawh kan kai ve mahna le, a han ti a. Pu Kalrema chuan, Taite, hei i lo tlangval chho ta a, kan khawdai ngul i ni tih hre reng la, pasal tha te kawng i zawh chho zel a ni tih hriain nun fimkhur takin hmang la, i pa dam tawh lo mah se, mite za leh ngaihsan chu i ni der tawh a, chapo ngai suh ang che tiin a zilh mawlh mawlh pah a. Hranga chuan, Ka parem, awle, i thu min hrilh chu zawm ngei ka tum ange, ka lawm lutuk, thil pakhat zawh duh che ka la nei asin a han ti leh a. Pu Kalrema chuan, Taite, eng thil nge ni a? Ka hriat zawng te a nih zawngin ka lo hrilh vek ang che, aw dam thluam chuan a han ti a. Hranga chuan, Ka parem, Ka tumpang kahna sih chanchin a nia, kan val upa khaman i pa hmuh chhuah a ni e tiin a sawi a, a hmingah pawh i pa in kawr thin deng sih tih hming a phuah nghe nghe a ni, a ti. Ka pa boral a chinah keimah bak tlawh chhuak tu an la awm loh thu te a sawi a. Khu sih khu enge maw a chanchin chiah le tiin a han zawt a. Pu Kalrema chuan aw an thian hmasa kharh kharh a. Taite, a ni tak maw? Sele sihpuia a ni nange tumpang chu i kah a han ti leh he haw phawt a. Hranga chuan, Ni lo ve, sele sihpui ep mual dung lian deuh ruamah sih ka han hmu a, chuta mi chu a ni ka kah tiin a chhang a. Pu Kalrema chu mak tih hmel takin a meng bial kawk a. Taite, a ni tak maw? Ka hriat ang ang ka han hrilh ang che. I pa sih hmuh chhuah ngei chu a nih hmel riau mai ka ti. Khu sih khuan makna tak chu a nei ngei mai. I pa te nen kan ram chhuah ho tumin sele sihpui khu kan zuk chang a, sa chi tin hniak hi a chiar dup a ni ber mai. Kan phur tlang viau nghe nghe a. Kan riah luh tlai atang chuan sih chu kan chang nghal a, nili zet kan chan hnuah pawh kan tum ber ramsial pachal chu kan la chang chhuak thei reng reng lo mai a. A ni ngahna tuk zingah i pa chu khawvar rualin a tho va, ram kan chuan mai mai teh ang tiin a chhuak a, tumpang i kahna sih hi a han hmu ta a ni. A sih han hmuh chu a chang zui nghal a, tukṭhuan kan ei hmain i pa zing chhuak chu a lo let hman a, ramsial chal zet a kah thu chu a rawn thlen ta mai a, beidawngin kan haw tawh dawn emaw kan tih laiin i pa ramsial kah thu kan han hria chu kan lawm dan tur chu i hrethiam mai ang a. I pa ramsial kah chu kan chan a, kan rep zui tluk tluk a, a tukah kan haw ta a ni. Tichuan, i pa boral ta si a, nikhua a lo rei a, kut sa zawng turin i pa tel lovin ka chhuah a lo ngai ta si a, ka mal hle in ka hria. Chumi tum zet chuan i pa ka ngaihvan zual tak em? tiin thaw a han la hak a. Muangchangin an sawi chhunzawm leh a, tichuan Sele Sihpuia leh i pa sih hmuh chhuah kawr thindeng sih chu kut sa tur zawn nan kan val upa sel chhunga hoin zan nga riak faisa nen kan pan leh ta a ni. A tawi zawngin sawi ila, chumi kan zuk kal leh chuan i pa sih ti tawh mai ang, ramsial a kahna kha kan hmu zo ta reng reng lo va ni. A hnuah pasal tha tawna te hovin an zawng ve leh a. I pa in ramsial a kah khan kan chan ho va, anni pawh chuan an zuk hmu zo ta chuang lo. Midang pawh zawng an awm nual tawh a. I pa boral hnuah tu hman khu sih khu zuk dai chhuak leh an la awm ta reng reng lo va ni. Khulai mual khu kan pasal tha tawn chuan sih bo mual tiin a sawi thin nghe nghe asin. Chu chu a chanchin mak tak mai chu a ni. Tunah nangin i dai chhuak leh ta mai hi a makna ti zualtu a la ni leh ta zel zawng a nih hi a han ti a. Hranga chuan, Ka pa rem a mak hle tak mai a, ka pa sih hmuh chhuah ngei chu a nih ka ring. Sih kamah kawr thindeng kung lian tak pawh a ding luah leh nghal a a han ti a. Pu Kalrema chuan, A nih ngei dawn chu I pa khan lawmpa en teh, he kawr thindeng kung hi a lian a nia, he kawr thindeng hming chawi hian kawr thindeng sih ka vuah e a ti fiam thu a, a sawi leh zelna ah pawh kawr thindeng sih tih hming chu a pu zui a pu zui ta a ni tiin a hrilhfiah zui leh a. Hranga chuan, Ka parem, ka lawm lutuk e, tukṭhuan ei a hun ta reng mai, ka va haw tawh ange tiin kal nghal mai chu a tum a. Pu Kalrema chuan, Taite, i hman hunah lo leng leh rawh aw, phuba i lak dawn chuan fimkhur hle ang che tiin a han chah leh a. Hranga chuan, Ka parem, ka lawm e, ka theih tawkin ka lo fimkhur dawn nia tih pahin Kaichenah chuan a chhuk nghal a. Hranga kal hnu chuan Pu Kalrema chuan sih chungchang chu a ngaihtuah zui neuh neuh a, mak chu a ti tak zet a. Khati khawpa kan zawn chung pawh khan kan hmu lo va, tunah lah Hranga chuan a hmu leh mai si a, a pa in Hranga tan a veng him a nia nge a ti ta ngawt a. Chumi ni chuan Hranga chu ram chhuak lovin an inthawm that ngai ngai chu a thawm tha a, zin turin a insiam ru bawk a, zanriah a ei kham a Hranga chuan Ka nu, chapchar awl len lai a ni bawk a, hna tul em em a awm lo bawk nen ka pa phuba la turin rei ekah ka kal dawn e tiin a nu hnenah chuan phalna a han dil a. A nu chuan, Taite, i pa phuba lak chu i tum ta tak tak a ni maw? I nunna in a tawrh phah riau riau ang tih ka van hlau em? Nang leh zel chu ka chan thei lo che a nia. Chan che ila engtin nge i nau nen hian kan awm ang ni? Lungchhe aw deuh tak chuan a han ti a. Hranga chuan, Ka nu, ka thu chu awm hauh lo na a, tam takin ka lo haw leh ngei ang. Ka nu, hmeithai leh fahrah a min siamtu hi nuam taka an len a hun tawh bik lo. Kal chu phal hram teh khai a han ti leh a. A nu chuan, Taite, chutiai tih tlat chuan va kal ta poh che. Kei leh i nau hi min hre reng la, i nunna atan hlauhthawn awm a a awm leh. Phuba lak a rem lohna awm chuan i pa phuba chu lak luih hram tum lovang che. I rilru dam nan kal ta la, dam takin i lo haw leh dawn nia tiin a fapa chu a kuah zui chawt a. Hranga chuan, Awle ka nu, ka tiam a che. Dam takin ka lo kir leh dawn alawm tiin a nu chu a kuah a, a hnem zui mawlh mawlh a. Hranga chuan a silai chu hrufai hauh hauh a, savawm hriak te chu a chulh tha a. Silai hlo leh a mu a ngah bawk a, a ken tur ang ang chu a siam sa diam bawk a, Zawlbuk panin a chhuak zui ta a. A tuk khawfing chah rualin Hranga chu a harh a, a tho ṭhem ṭhem a, midang tih harh hlau takin Zawlbuk chu a chhuahsan a. In a thleng a, a nu leh a nau chu an lo la tho lo va. A iptepui leh silai a la a. A chhuah dawn chuan a nu chu dim tein a sawi harh a, a kal tur thu chu a hrilh a, Reiek khaw lam pan chuan a kal ta. A zam a thain a ngal chak bawk a, kal pawh a kal sawt hle mai. Reiek khua a luh hma chuan lungpui chungah a han thu chawl hlek a, vaibel pak khuk talh talh pah chuan reiek tlang phul thli in a chhem awn dial dial te chu a thlir a, mawi a ti tak zet a ni. Rei chawl lovin a kal leh ta thuai a, thui pawh a la kal hma chuan min tanpui ru tih a hmeichhe mang ang au tuarh tuarh ri hi a hre ta thut mai a. An ngaithla chiang a, mihring mang ang au aw ngei a ni tih a hriat chuan au thawm awmna lam pan chuan a tlan zui a. Hranga chuan, Ka lo kal a nia, lo zam reng reng suh tiin a au let a. Hmeichhe aw bawk chuan, Savawm, savawm tiin a che zui chul a, a mang ang hle a ni tih chu hai rual a ni lo. Chu aw lo chhuahna zawn nia a hriat a thlen chuan i tha em tiin a han au a, a thlang thing hmun awi lam atang chuan hmeichhe aw hian aw tha e savawm tiin a rak zui nawk nawk a, Hranga chu chu lam pan chuan a chhuk vat a, savawm sum ruk dawn lai tur hi a thlang hlam sawm vel awrh turah chuan a lo ding ur ur mai a. Silai chu rang takin a lek kawh nghal zawt a, reiek tlang khawk rawng rawng khawp chuan a puak zui nghal thawr a. Savawm chu a huk tuar a, a thal nghal hual hual a, rang takin a rawn tho leh ta thut mai le. Hranga lamah chuan a tlan chho zui buan buan a. Hranga chuan silai hlo sawh hman tawh hek lo le, a chempui chu a phawrh lawk a, savawm chuan a rawn bawh chilh nghal a. Hranga chuan a chem chu vai nghal fua a, savawm hmui chu a uai nghal hnawp a. Savawm chu thlang lamah chuan a lum zui leh ta tual tual a, a thlang zawl chhe te lo awmah chuan kum tin tuai kung hi a lo ding khawm chaih a, chutah chuan a in a zu insawh ding dawt a, che chang tur awm lovin a zal zui ta nghal a. Hranga chuan a silai hlo a sawh leh nghal zung zung a, a mu a thun a, savawm chu a kap zui leh thuai a, mahse che leh tur reng a lo awm tawh lo. Hmeichhia chuan aw khur deuh hlak hlak in, Ka pu, ka lawm e aw, a rawn ti tham thiak a. Aw chu chung lama ri a ni tlat. Hranga chuan a thlang thingkung lam chu en vat a, theipui kung awn du mai ler atang chuan nula hmeltha tak mai lo chhuk mek chu a hmu nghal a, mit khap lek lo hian a lo thlir vawng vawng a. Chu nula chuan Hranga pawh en chuang lem lo chuan, Ka pu ka lawm tak zet a ni a rawn ti leh a, Hranga chuan. La chhang mai lo chuan chu nula chu thlir tlawk tlawk a, a hmelthatna chuan thil dang reng a ngaihtuah tir thei lo a ni ber. A hmelthatna bakah a mal mum nalh dan te, a awm bawr kawh lah mai leh a mawng bawr te chu inchawih mawi vel vek hi a ni ber a. Nula inlei a rawn chhuk thleng chu Hranga a han hmu chiah mai chu a meng phar awn awn mai a. Tlangval hmeltha leh pianthiam zet maiin a lo thlir reng tih a hmuh chuan a zak chu a sen tan tan a, Aw ka ti palh, ka pu ka ti ngawt che a, min chhanhim avangin ka lawm e a han ti bah nak a. Hranga pawh nula lakah chuan a zam lo a ni bik hauh lo va, sa leh ral hma a zam ngai lo chu chu nula bulah chuan a khur lo chauh a ni ber. Bah nak hian, Nula, lawm thusawi a ngai lo ve, ka lo awm reng Ka lo awm remchang hlauh a nih kha, enge hetai tih reng reng a han ti lai rut a. Nula chuan, I lo awm hnai hlauh chu ka van lawm tak em? Chutah chuan ka thingfawm sa a awm a, a hla lem lo bawk nen keimahin ka chawhnu phurh lawk e ka tia. Thing ka thawn tan chiah tiin ka piahah savawm khu a lo kal phei a, min hmuh rualin a rawn kal chak chauh a, ka hlau lutuk chu ka tlan chhe ta a. He theipui kungah hian ka lawn ta ngawt mai a ni tih pahin a thaw deuh hlawp hlawp a. Amah vek chuan, I lo thleng har ang tih ka van hlau em aw? A rawn lawn ṭuih ṭuih a, ka ṭe ri a tawlh thla leh hrut hrut a, a ti khur dar dar a. Hranga chuan, Nula, hlau tawh suh, savawm chu khu a thi tawh a nia, ti hian lo awm la, ka zuk chian ange, a ti a. Nula chuan, Aw le, a ti a. Hranga chu inthazo tih hriat tak hian awi chenah chuan a chhuk nghal zung zung a, a savawm kah chu zuk chian a, a lo thi chiang tawh hle mai. A kahna lai te chu en a, a lo kap fuh kher mai. A awmah tak silai mu chu a tlang kaw phawt a, tichunga a la rawn bei thei chu mak a tiin tuar fei a ti kher mai. A kah nawn leh chuan a zang ruah a lo deng tliak rawp bawk a, a hmui a sahna lah chu bung lo chauh a ni bawk si. A belh chian hnu chuan hnahin a chhawl chhin a. Nula lamah chuan a chho leh ta nghal a, Nula tunah chuan hlauhawm a ni tawh lo ve, a thi chiang viau tawh a nia, tirawh thing chu ka va thawnpui ang che tiin thing awmna lam chu an pan dun nghal a. Nula chuan Hranga chu hmel tha a tiin a ngaina ru nghal em em mai a. Thing chu nula chuan a thawn zung zung a, a thawn zawh chuan Hranga chuan zo deuh hian a chawi nawlh a, khaw lam panin an inzui haw ta hnak hnak a. Bung thumna a tawp ta.